Naupang bo Lalsiamthara ruang chu hmuh a ni. Vawiin November ni sarih 2020 chawhnu dar hnih leh chanve vel khan Mizoram leh Cachar inrina a paina auto rickshaw a parkna a kalsanna nia sawi atanga kilometre nga vela hla Tuidai Khurluiah Lalsiamthara ruang hi hmuh a ni. Naupang kum hnih leh chanve Lalsiamthara hi November ni 11 zing dar sarih vel atangin chin hriat lohin a bo a. Vawiin hi a bo ni atanga a ni sarihna a ni. Vawiin bo zawn khar ni hian Vairengte khawtlang leh khaw hrang hrang atangin bo zawng turin an thawk chhuak leh a. Group hrang hrangah inthenin Vairengte hmar veng pa Pu Temple Mawia leh a thiante chuan Kacha ramri dep lamah bo an zawng a. Naute ruang hi tuiah bawkkhup zawng a lo awmin an hmu a ni. Naute ruangah hian lang thei chinah engmah hliam leh mihring kut thlakna hnu hma awm hmuh tur a awm lo va, tlemin a rim erawh chu a chhe ve tawh a ni. Tunah hian Vairengte Police leh thlan bik mi engmaw zat te chuan ruangawmna hi an pan mek a, Aizawl Forensic lam hriat tir ni tawhin ngaihchan mek an ni bawk. Mithi hi Lalsiam thar ngei a ni tih finfiah a nih tawh thu Pu PC Lalmuankima, Vairengte Hmarveng Branch yma President chuan a sawi a ni.